Awle hei tun tumah engte fanai thawnthu zia kan thawnthu kha tih ka rawn chhiar dawn a, a chunga lawmthu ka sawi a, tin ka channel min lo hlut sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute chunga lawmthu ka sawi bawk a, min la subscribe lo in awm chuan khawngaihin min subscribe ve turin ka han ngen nghal cheu a ni. Kan thawnthu kha Furpui a inṭhan dawn a, ruah a tla fuap fuap reng a, khua lah chu a dur khuih ni si lo hian a dul ruih mai a. Kan inchung chu an an ri tliar tliar a, vaivut khu a rawn leng chho chem chem a. Inhnuaiah chuan arpui hian a naute chu a thla hian a lo uap lum ve mek bawk a. Mahni in lam panin naupangte chu an thlan darh sang sang a. Mahni thil pho sengin an phe mur mur bawk a. An thenawmte awm lo, thil pho la inzar te chu mahni ta ang mai hian phur takin an sengsak ve mai bawk a. An lo haw hunah an pe leh thlap dawn tih ka hriat chian em avangin engah mah ka ngai lo. Mahse, khawpui lamah chuan in bulah pawh thil an pho ngam tawh lo tih te ka lo hre ve a, mak hi ka ti khawp a. Thingtlang nun hi a lo van mawi em aw? A bikin kan khua hi a mawi zual bik em mawni le? Khawpui lamah chuan thlan lai tur pawh a chhawrin an inchhawr tawh tih thawm te ka lo hre ve leh a, a mak hi ka han ti khawp a. Khaw dangah chuan awm ila a mak ka ti kher angem ka hre lo. Kan khua a ka awm avang khan nia mak ka ti. Thlan laih kha an chak emaw tih turin an phur em em vek a. Khaw dang a bikin khawpui mite lo kal ta se, an phur dan em em khuh mithi awm leh se an ti ngawt ang a, an ti hialin ka ring. Mahse, chung vel chu ka ngaihtuah ber erawh a ni lo. Ruah tla ri phuar phuar te, thli lo thaw leh vuk vuk te, van boruak dul ruih mai te chuan khami ni kha min hriat chhuah tir a, amah nen kan tawpna ni kha ruahtui karah mittui a luang ngiai ngiai nia mawle. Ṭah hi pa lo intihna a nih chuan ani ka ngaihtuah chang hi chuan ka pa lo leh ṭhin. Zan tam a liam tawh a, ni vawi tam a chhuakin a tla tawh bawk. Mahse, khani erawh kha chu ka thinlungah hian a la cham tlat a, hun hian hun a la ti lo nge a la liampui ve thei tlat lo. Vawiin ni ang bawk hian khua a duaiin ruah a tla phuar phuar reng a. Mahse, a tukah khawpui lamah min kalsan dawn miau avangin lendun a rawt a. Ka phur lutuk kha ka ram reh au chiamin ka hria. Tunang khawchhe hnuaiah khawnge kal dawn i insiam mawlh mawlh a tiin ka nu chuan min rawn zawt thuai a. Bawihteiin lendun a rawt thu chuan ka chhang mai a. Tunang khua a lendun te chu a a ti sap a. Ka rilru chuan ka nu lendun chu sawi loh lendenpuia pawh min sawm se ka hnial lovang ka ti rilru a, ka nui ver ver reng mai. Ka insiam zo chu ruah sur hnuaiah chuan nihliap tha vak tawh lo keng chuan ka chhuak a. Kan inhmuhna tur hmunah chuan ka thleng chho thuai a. Minute sawm vel ka nghah hnu chuan chhum zing riai riai karah ruah sur karah chuan ka bawihte chu a rawn lang ta. Vawiin ni thleng hian a thawmhnaw hak kha ka la hre reng mai. Hainek dum a mawi tawk lek a, a nau chawbawm rawn ti kawh lah thei tawk vel leh jean kekawr pawl tight ve tak chuan vawthlep pan te a bun a, a rawn thleng chiah a, ka hmanhmawh lutuk a, ka hak lai nen ka rawn chhuak tawp tih pah chuan a han nui sei a. Khawdur kha a kiang dawn emaw ka ti hial. Kha nui kha a mawiin a van hlu hliah hliah tak. Kei chuan phur fe in, I hlip phawt lo a nih chu le, Halloween lo kal i tum deuh hrim hrim em ni? ka lo ti fiam thuai a. Hmm, i over tih pah chuan min chum taih taih a, min chumna pawh ni se ka chang chuang lo ang. Mahse, min chumna phal bik lo. Seat a thut tum chuan tlang lamah chuan kan chho a, nihliap kan khum ve ve a. Nuih sei pahin, I van zei lo tak, nihliap inzawn te pawh ka chak ve nen, min ten a nih hi, a rawn ti sap a. Kei mi bawlhhlawh hian nang mi thianghlim hi ka ten ang che maw? I bulah hi chuan ka lai thei em a, ka kal te hi ka pen theihnghilh lo chauh a nih hi, tih pah chuan ka nihliap chu ka zip thuai a. Amah kuah pah chuan nihliap chu ka zawnpui ve vat a. Chutah rang zet hian a nihliap chu la sawnin min tlansan thut a. Ka um nghalh thuai a, a nihliap chu a paih a, ruah sur hnuaiah chuan kan han in um leh rih a. Kan hlimna khan van a tawng lo chauh a ni. Chutah a banah ka han chelh a, a sam huh hniang te chu hetiang tur reng hi em ni le tih tur khawpin a inhmeh a. Chutih rual chuan kha ai khan sam ro kha a inhmeh lo chuang si lo. Nghet takin ka pawm a, ruahsur hnuaiah chuan lungchim em emin kan infawp vawng vawng a. Hmangaihna kuhmum chu khuanun ruahtui hmangin a rawn chawm a, reilo te ah mawi takin a par chhuak ta a ni ber mai. Tichuan, duhtawk lo zet chuan kan duhtawk a ngai leh ta. Seat ah chuan thu in kan titi mial mial a, rei vak lo ah chuan ruah chu a bang a, khua chu a rawn thiang kak mai. Engkim mai chu a thar sur mai hian ka hria, a mawi a ni. Ka bul ami khan a ti mawi zual zawk nge ni? Rin aiin a lo tlai leh tawh nghal a, ni a rawn lang leh ta. Mahse, a rawn lang chiah e ti lo chuan a tla tur lam erawh a ni thung a. Kha tlai ni tla tur zet kha zawng a mawi a ni. Kan pahnih rilru hre ve ni awm tak hian liam hreh hmel takin kawlkilah chuan a ding reng a, theih se chelh din hlek ka chak asin aw. Mahse, a ding reng emaw ka tih lai khan muang changin a lo liam ve bek bek a, hriat loh karin a liam chu a ni ta der mai. Tirawh, i dam lo palh ang, i haw dawn ang hmiang, tih pah chuan a biangah ka piai sak zeuh a, a rawn ding a, Nia, nang pawh i dam lo palh ang. Kan nihliap te chu kan chhar a, in lam panin kan haw thla hnak hnak a, kal lam kan phur tehlul nen kan haw lam erawh kan ngui nghiai a, tawng pawh kan tawng mang lo. Tichuan, inthlahlel tak chung chuan rinawmna thu tiam chungin kan inmang tha ta a ni. Kan khua hi a hlat tham ve em avangin zing hma takah an chhuak a, mang tha tur pawn ka kal hman ta lo. Mahse, phone hmangin ka thlah leh hram a. Hun leh ni te a lo liam zel a, khawpui lam min pansan atangin kum khat a tling dawn ta reng mai. A awm chhoh tirh thla thum vel kha chu inngai tak leh inthlahlelh takin kan awm a, mahse a rei tial tial a, ka tan hun a nei lo tial tial a, mahse khawpuiah chuan hnathawkin an awm a, a buai aniang ka ti mai a. Nikhat tawp te min be lovin a awm ta fo mai a, a hma kha chuan Ka biak loh hlek khan a thinrim vat a, min tih tauh khum a, min rawn hau hrep zel kha a nia. Kum khat vel a awm hnu chuan ka buai tih bak hi min rawn hrilh hman tawh lo. A hnuah phei chuan ka bet thei ta lo. A sim card a thlak a, biak ngaihna a awm tawh lo. Ka ngai a, ka thlahlel tak zet si a. Biak dan ka la zawng chang chang a. Rei fe hnuah chuan engtin emaw a number ka nei leh thei ta. Zan laiah chuan ka han phone a, Bawihtei ni em ka han ti a. Harh chiang mang lo tih hriat takin, Aw ni e, tun ang zanah te tunge ni a rawn ti a. Insum leh inpet ruh teuh chung chuan, Keimah ka nia, i dam maw? Engmah chanchin min hrilh si lo va. A ngawi vang vang a, Dam e tih chauhin min chhang a, enge thil awmzia ka chawt leh a. Ka sim kha a chhia a, a thar ka lei a, i number ka nei tawh lo alawm a rawn ti a. Kei chuan, Anih kan pahnih chungchang hi a ngawih vang vang hnuah chuan, Ih maw, tinge hriatthiam ve mai loh le, tunah hian bialpa ka nei tawh a, ka biak tawh lo danah che khan min hriatthiam mai ka ring a, i hrethiam duh si lo, ka number ka thlak tawp a, chuti chung pawn enge a chhan i la ti maw? I aa ngawt mai a rawn ti a. Ka thinlung a hma a lo hliam tawh sa chu a that ta nge nge a. Chumi hnuah a chansawm leh ni perin ka hria, a na lutuk a, ni lo, na lutuk tur pawh a awm tawh lo. Thinlung hliam kha a thi ta a ni. Na leh tur a awm tawh lo. Phone ka dah nia, chuan maw thla leh mai hian pasal ka nei dawn a, chuan kar leh hian ka rawn haw zuai ang. Palai an rawn kal dawn a tih chu a thusawi hnuhnun ber a ni. Ka bing mup mup a, ka mittui erawh a tla miah lo. A na ti lutuk, a luang chhuak ngam lo a ni ang. Thih ka chak ngawih ngawih a. Ni lo, thi leh tur chuang pawh ka awm lovin ka hria. Ka dam chhunga na ka tawrh zawng zawng kha belh khawm ila, chung ho chu a rualin rawn thawk se, chu ngai chuan khami zana ka thu dawnin min tihnatna kha a nasa zawk ang. Hmangaihna in a thah tak mihring chuan hlim ni a nei ngai ta lo. Engkim mai chu tih luih hram hram vek a ngai a, nuih thlengin tih luih a ngai ta. Harsa ti takin kar khat chhung chu ka hmang liam ve ta a, an chhungkuain Aizawl atang chuan an rawn chhuk a. A nu leh pa te pawh an lo zin ve a lo ni a, an rawn chhuk thla tlang vek dawn a, a pasal tur te nen. Chu ni chu ka nghak thleng a nih chu. Khawvel pia kal bo vang vang hi ka chak a. Kan khua ka lo chhuan thin em em pawh chu nuam ka ti tawh lo. A ni hmuh a ngai tur te chu ka a mai dawn hian ka inhria. Tlai lam dar thum vel chuan kan khaw daiah sumo accident thu tlang auin a rawn puang a, tlangval tlawmngai te kal khawm tur tiin a rawn au lauh lauh a, kei pawh rilru buai map chuan ka kal ve a. A hmun ka va thleng chu ka rei Bawihtei te chhungkaw chuanna motor kha a lo ni a, an tlan liamna kual lah chu kham sang tak a ni si. Tumah dam chhuak an awm ka ring lo. Motor awmna hmun chu kan zuk thleng a, tumah dam chhuak an awm lo. Bawihtei leh a pasal tur ni awm tak chu inhnaih tak hian thi hnuangin an lo awm a, ka hmangaih ngei kha a ni. Mahse, a ruang kha pawma kuah tur pawn ka huaisenna in a ngam tawh lo. A pasal tur a bulah a awm ve tlat si a. Mahse, vawikhat chiah kuah leh chu ka chak a ni. Ka inthiam thei si lo. Chung zawng zawng chu vawiin khua hian min hriat chhuah tir a. Ni e, ka la hre chhuak nawn fo dawn a nih hi. Hunin hun a tih hma chu.